kawng hetia hnatlang don chui me ten kan han tu khwal chhan hi kawng hi nei kan hmu hian avai bitin kupna sa to tu hi la mai po ni lo na sin tan ko pal so ko ani to wangin hnatlang don chui me committee chuan asiam sabdan ngai tu se tin thutluk na siama chumi zui chuan thon te kel thomoya IAS Chief Minister Secretary hmena kan kalta anin alcatra barrel mi min lo tu saka min lo mu saka chumi mang chuan he kawng hi han tho thatu ania tin chu ti la rual chuan wakiria ni tu tem barrel khat kan ro mai to vengi an tia chumi barrel thum mang chuan nak tu ka tang khian PWD level kan khatin an ro siam do na nak tu ka khian na tran turin an in train in hei koina hnatlang a hian duan executive committee member tele kan siat ni sub committee te hnatlang ho tura hnatlang hi ko ani a hei bise ain kan chuak tha a voin sarkar chawte lo nia enge mo program thang chung ko heti zat kan la chuak te hi hnatlang don chui me mingin lom tu member thok chuak long zong te chunga soi ani voina hian oime hnatlang branch ten heti lai than wal kawng hi anan siam don ania ta chuan ama sa in committee nangai poimwa BEC bo zuina te OB kan han neya kan hriat ti phata tangin heti lai kawng kan siam na tura mi ngani heti ang zonga ma han la thei om dewa kan hriat te a kan han leng nga la te than wal kawng a hian mi tlomai le mi thil phalte zara woi me ten pian an ti chho don ania tin asiam dan tura al katra te nia mi thiam big le chinchang an thrideu te ngai wangin heti lai aizol not lampanga PWD not lampanga nan ho tu te pual ri na te kanan te popa nin ruam an te an siamin hei nak tu mai ni som ni le pakhat atang hian a labor work le khati ang tul angate athiam thil ngai lamate kha minan ti sak thi don nin kan share kan lop khom maya tin when a hian BEC member chanen tak mi somthum zen zone chiat ni sub committee ne yang chuan kan han hnatlang chuak ania when a hi kan hthok te khu hle maya kan thitlang holo tura te po kan in be se ama ro chu when a hian veng tan oime tan kan khotan lo thok chuak te tlomai thok chuak te tin thok chuak rem chang lo in lama min lo support tu te le thul dang sanga voin ngai poi mo tak tak han thok chuak lo te chunga po khan
branch way me mingin lob thu kan sul vek ani Hey